Kum 37 mnf leh Congress in a rorelna min lo pek tawh dan leh zpm in a kan ram a siam chhoh mek dan hi kan khaikhin zel dawn. Zpm sorkar that zia i fiah tur chuan sorkar tha lo mi zia kha kan sawi lan fo hi a ngai inthlahlun lem lo tur a ni. India ram corruption tlemna state a state zingah phei chuan pakhatna Kerala nen kan ni kan tih te hi kawngpuiah te hian tar kiau pawh ila ka va han duh tak em aw. Chutiang chu kan ram hian a hmu ngai lo a ni. Lungrualpuite u, zpm sorkar in tun din avangin he Mizoramah hian kan van Pathian chu corruption tlemna state tiin chawimawiin a awm mek a nih hi. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le, tun tumah chuan mnf tel ve miah lohna IMC tih thupui hmanga Lunglungipa thuziak ngaihnawm leh bengvar thlak zet mai hi kan ngaihthlak ho turin ka rawn chhawp chhuak leh dawn a ni. Aw le, tunah i ngaithla ang. Pu Zualan a ti alawm. Mnf tel lohna kohhran hi awm se aw, a ti fiam thu a. Party a ruih chilh vang nge ni anga mnf in kum 70 chuang Mizorama ro an rel chhunga Pathian thu ang ni lova sul hnu pawr tak tak an hnutchhiah a hriat avanga a ti nge niang aw ka ti. Ania sin, mnf tluka ram hmasawnna hnathawhin a chhiatpui khawp a, India pawisa nawt duh tur khawp hian ka indah phal ngai lova, mumangah pawh mang phan ta ila, hlauin ka khur zawih zawih ngei ang ka ti fo thin nia. Mnf kaihhruai Aizawl Municipal Council ten Bawngkawn Brigade Field, IMC Sport Complex an tih ve luklak an suasam dan mit ngeia han hmuh hian rilru a na a. Hetiang em em a Mizoram hmasawnna hnathawh tikhawlbawtute chunga chem sen lek pawh a chakawm rum rum mai dawn alawm le. IMC ten bawlhhlawh an sawngbawlna a pawisa kal ral zo zai te leh Advertisement pawh chhuah lova hnathawktu an lak chungchang te han hriat zel phei chuan mnf party mi ni ai chuan hnam runa sazuril tram deuh nih pawh a thlan awm zawk mai awm mang e tih tur a ni tlat. Ngaihsak lo avanga an liam ringawt mai hi an candidate ho chu tuman i vote tawh lo ang u aw. Tichuan IMC ah tawi te kan sawi leh duh a, e tlem lai deuh khanin CAG report, audit report keimah ngeiin Mizoram House Assembly House ah ka lei a ni. Kha report ah khan thil inziak a awm a. AMC ina bawlhhlawh tuirial a dumping ground a an paihna tur hian sipmiuin excavator pakhat a thlawnin a pe tih a inziak a kha audit ah khan. Pahnih hi nuaih sawmli leh nuaih 24 chuang ve vein pahnih dang an lei bawk a, tichuan excavator pathum an nei ta a ni, IMC hian Tuirial dumping ground a bawlhhlawh paihna tur chuan chuti chung si chuan private excavator kha an hire ta a, ni 225 chhung thla riat leh chanve chhung Private tan hire ta char char mai ni. Chu chu 20 22 23 inkar ah khan a ni a. Heng motor pathum, excavator pathum nei chung sia midang ta thlariat leh chanve chhung an hire na hi cheng nuai 26 man a ni. Chu chu audit hian an rawn ngai serious em em mai a, thil tul lo a ni a. Heti zat zat a private motor va hmana ni 255 em em chhung mai man to lutuk mai lo va hire kha bawlhhlawh an pai tak tak an ring chiah lo ni maithei. Chuvang chuanin an rawn object viau a ni, audit ho hian nakinah an chhan fiah la ngai ang. Kal zel dawn a ni hetiang hi chu. Chu chu pakhat a ni a. Tin, CAG report bawk Sipmiu hianin October 2017 khanin Tripper 50 leh Pick Up pali a thlawnin an pe a ni, IMC hi. Chu chu hei khawchhung vel bawlhhlawh han paihna tur ang chi kha. Tipper 50 leh pickup pali a thlawnin Sipmiuin IMC an pe a. 2017 October thla a lei a ni ta a ni. Dan pangaiah chuan khang tipper te pickup te kha a thar a thlak a ngaih hun chu kum sawm ral hnuah a nih loh chuan KM nuaih hnih an tlan hnuah a nih loh chuan accident an tawhin chumi a nih loh chuan an ring char char anga KM nuaih hnih a tlan hnuah a thar thlak theih chauh. Tin, kum sawm a ral hnuah thar lei an sawi thei chauh. Nimahsela, October 2017 an lei kha a kum leh December 2018 ah hralh an duh ta tlat mai ni. A buaithlak hle mai. IMC Board of Director thukhawm chuan cheng nuaih nga leh sing ruk leh sangli theuhin Khang zawng zawng kha an hralh ta ringawt mai nih chu. A la thar tha ngawt ang tiro. A tira nuai 24 chuanga an lei kha kum khat a ral awr a, nuai nga velin an in chanchem ta hlawm pawh a ni maithei. A bawlhhlawh a ni tiro heng hi kei chu eh. Thil dik lo hi chu kan do tur a ni. Pathianin phuba lak a awih lova, Pathian kuta phuba lak hi chu Pathian kutah dah tur tih hi ka inghahna bur a ni. Chutih rual chuan sual hi kan do dawn lo tihna a ni lo. Huai takin sual hi chu kan do tur a ni. Chuvang chuan Setana leh a hnathawh reng reng hi kan timual pho zel tur a ni. Aizawl khawpui bawlhhlawh paihna tura motor khati zo zai an neih hralh a nih dan te leh A pawisa chingpen nual zui nia an sawi te han hriat zel phei chuan mnf nih leh duhamna mahni hmasialna te hi a inzawm tlat a ni loh vek pawhin heng tawngkam mawi lo tak tak te hi a hmu chhuaktu an ni hial lo maw aw tih mai a awl duh khawp mai. Mnf kaihhruai AMC-in sum leh pai an enkawl dan thlirin hetiang khawpa mahni hmasial leh mi duham, India pawisa nawt duh huam huam mi hi Mizote zingah kan lo awm thei ni maw? Hetiang khawpa kan ram hmasawnna hnathawh tithuanawptute hi chu Mizoram leilunga awm ve reng atan pawh an awhawm loh khawp mai. Eng thilah pawh, eng kawngah pawh ni se, India pawisa awm tawhna hrim hrimah hi chuan mnf te chu lo hahchawl ngam ula, kan ramin a thatpui zawk ngeiin a rinawm. Mnf ah hian mi tha tak tak te pawh an awm ve em em turah ngai ila, hmel tha deuh deuh leh thiamna sang tak tak nei te pawh an awm ve tho turah ngai bawk ila. Mizoram hian mnf hi chu a thatpui lo lam deuh chu a ni phawt mai a, kan ram hian mnf ai thlawt chuan changpat ek pawh a thatpui fe turah ka ngai tlat tawh nia. Mahni hlawkna tur uma phe buai reng mi leh sa an kawl hnem em lah tak a. Mnf mi leh sa te hian kan ram tana thil tha pawh an hre ve ngeiin a rinawm a. Mahse, India pawisa an duhna hi an hneh ngang lo chu a nih ber hi maw? An hneh ngang lo chu a nih ber hi maw? Kan hma lawkah Aizawl Municipal Council inthlan kan hmachhawn dawn chu a ni a. An sul hnu chhui letin mnf tel miah lohna AMC Aizawl hian a mamawh mai a ni lo. A mamawh ngawih ngawih tih chian hle phawt tur a ni. Tuna mnf hruaitute hnuaiah hian Mizoram hian thil tha a hmu ngai dawn lo tih an suk thlek atangin a hriat reng a. Tuna mnf hruaitute rilru hian kan ram hmasawnna leh Mizorama thangthar lo awm zel dan tur a thlir phak lo va. Tuna an hausakna leh thuneihtu an nih zel theihna bak an suangtuahna hian a thleng phak tak tak lo tih chian em em tur a ni. Aizawl khawpui mai a ni lo. Mizoram leh khawvel hian mnf rorelna hi a mamawh lo tulh tulh dawn a. Mnf vote loh hrim hrim hi thil tha tihna ropui tak a ni tawh hialin ka hre ta. Aw leh a dawt leh ah chuan Mapuia RL hian Politics Gospel tiin Pu Chhanzoa thusawi, Minister Pu Bi Chhanzoa thusawi a rawn kuat chhuak a, chu chu Minister Pu Bi Chhanzoa thusawi tawi te a rawn kuat chhuak a, chulai te chu a mawi ka ti em a, in ngaithla leh teh ang. Kei leh Pu Tete hian politics kan chawlhsan hunah pawh ni se, ṭhangthar ten an rawn chhunzawm tur ram hmasawnna politics dik hnutchhiah kan tum tlat a ni. Mnf sorkar khan an mimal hlawkna tur a nih loh chuan ram hmasawnna tur pawh ni se an thawk lo thak duh a. Zpm mipui sorkar chuan kan mimal hlawkna tur ni lo mah se kan buaipui char char a, kan thawk miah miah bawk a ni. Pu Lalchhanzoa Bualchhuak, Revenue Minister, a ti a ni. A va tha tak em? Sawnei chuan Israel fate kha hawi leh khata hmasawnna beisei lo tur leh hun lo la kal leh zel tura Israel fate dinchhuahna lam thlir turin a fuih a ni. Engni zpm ina kan thlen chin pawh hi ropui tak a nih tawh rualin in dream kan ram tana in duh a hi vawiinah hian kan la thleng lo nasa em em a, hmabak hi kan la ngah em em a ni. Mi thenkhat ten sawrkar kal tawh te chanchin sawi sawi suh u, thil tha ti mai rawh u, sawrkar kal tawh te nen inkhaikhin suh u min ti thin a. Amaherawh chu kan khaikhin zel dawn. Kum 37 mnf leh Congress in a rorelna min lo pek tawh dan leh zpm in a kan ram a siam chhoh mek dan hi kan khaikhin zel dawn. Zpm sawrkar that zia ti fiah tur chuan sawrkar tha lo mi zia kha kan sawi lan fo hi a ngai inthlahlun lem lo tur a ni. Kan ram tana in dream, kan ram chutiang chuan awm se tih in duh a kha engchen nge kan tih thlen tawh le? Engchen nge kan hlawhtlin pui tawh le? India ram corruption tlemna state, A state zingah phei chuan pakhatna Kerala nen kan ni kan tih te hi kawngpuiah te hian tar kiau pawh ila ka va han duh tak em aw. Chutiang chu kan ram hian a a hmu ngai lo a ni. India ram state zawng zawng zingah corruption tlem berna state kan han ni hi in thawhrah a ni a. Nangmahni vang a sin. Ngaihtuah chian poh leh a ropui ka ve heng te hi han ngaihtuah chiang ve mah teh u. Christian state corruption tamna state nih bawk te hi a zahthlak em em a ni. Amaherawhchu chu nangmahni avangin lungrualpui teh u, zpm sorkar in tun din avangin he Mizoram ah hian kan van Pathian chu corruption tlemna state tiin chawimawiin a awm mek a nih hi. Chu chu kalphung thar mipui sorkar chu a lo ni. Awle, Lunglungi pa leh Mapuia chungah lawmthu ka sawi a. A bikin Lunglungi pa thahnem ngaihna hi a nasa hle mai. Ram hnuk thil dik lo leh fel lo tak tak mnf sorkar hnuaia a tam zia te ngaihtuah hian a huat thla la awm em em lah tak a. Inkhua ngeiah khan hmasawnna tur lo kal ve sela, contractor ten sum an duh luat avangin a nih tur ang ni lo lutukin thawk zo ta sela, khawtlang mipui in lungawi ka ring lo a. Tin, chutiang ang thil titu chu in theihnghilh theih pawh ka ring lo. Khawtlang veimi tan chuan lungawi a har thin a ni. Sorkar hmasa hun laiah an hnathawh tam tak kha in sak lo ni ta sela, anmahni thawh ngei kha an dam chhunga an chenna turin an duh lo vang an ti alawm. Mahni pawhin kan duh tur ngeia hnathawh hi a har miah lo va. Lunglungi pa sawi angin India rupee hian min tibuai thin em a nih hi. Aw le, khati zawng kha tun tum atana kan tih theih chu lo ni leh phawt mai sela. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah in hmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin in khawngaihna ka ngen a ni. Like, comment leh share te. Tin, min la subscribe lo pawhin min lo subscribe theuh turin in tanpuina ka ngen tak meuh meuh a ni e.